Man lai hian England Thinglung khopakhat walan ti mai hi oma magical lalram stormland nen in hnai taka omni in lungbang cha tak manga hung chua vekania an khopon bang pi alama chuan khovel dangkal theina portal anga nga yin tuma wakal phal ani heklo guard putar te in swal thiam zetin aveng tlat reng bokani mase jan khat chu khotlangwal pakhat danstena chuan putar te chu bum kewin banghung pon lam khovela chuan atlan chuak thut maile abe seilo dewin khopakhat lo engwar mai chu azuk muwa khochung zan bazar munlun taka chuan watei lut ve in thilmak pui pui an lo zuar na samai chuta doi thiam sal nula unai ne nanin tongzuya unai chuan a snow drop pangpar man aya lawin muwa tir zewin alo bechale doi thiam piterin abuma wanga saltang lalfanubo ani thu alo shil nuwa danstena chuan a phor na chain chu an zei cha sakve ngota mase enchanted chain lo ni in doi thiam peter a thi huna lo chuan a phel theilo bur anin chwa zalen theitak lawa chuan caravan chunga inzui lutin zan hun hlim om tak an mangdun ta thawani danstena chu an kholama kirle in thlakwa zet arale nuwa guard putar te khan ramria itana anron hnu chiani eti in note sen du om tak aron khai wa a aminga tristan ti in an lo phua sakdiam to bokani ome danstena chuan engma soi boy set lovin note chu alo pom ngal thlap bokani kumsom paria tarale meu chuan tristan apo alo tlangwal ve to a an khonula mel tha victory chu a star ve ema mase victory chuan an khotlangwal larle om thei ve deu Humphrey chu bechazokin danstena ero manchang kaya do huna chau a bechathina ni mase apa fuina zara tristan chu beidong du bik lovin victory chai thluk ngai chu atum ru ve hle zan khat chu picnic pui turin avasom le tangeya victory po chuan alo du ve hlau mai tristan a champagne le eitur ken te chu inei zongzong ani hialom sia ti in achong alcohol vela a birthday lo thlen vele Humphrey an propose atum thule Ipswich kolama zungbun leitura akalmek thu in ti thei takin a soi khum ham bok mase tristan a chuan athu soite chu angai hodu chuang lem lawa atan engpo ti ain huam ve tho thu shilin bia thu a hlan zui mol thawani chuti lai mekin stormland lalrama ve thum chuan lalberdam lo thimai tur chuan afapa pasari te zingaladam omchun primus septimus ale tertius ate chu kau khomin a magic lungluchi vachar chuak theitu le kol theitu apiang chuan alal thut thleng chu an lua theitur thu soin van sang lama a thlo chhuat tir ta daya aboral zui ve ngal bok chi chuan van Arsi handeng dotin eng na satak nen leilama aron thlale ta a tristan ate chian don picnic po in Arsi thlok ni tura lo nga yin victory chuan moya ti thu a han soi vele nupuya ka nei theina tur chi ani don phot chuan ti in Arsi tla chu wachar sakpo a in huam vek thu a soile ta a victory po chuan lo nui deuh tut chungin kar khat chung huna nei thu le ani lo chuan Humphrey pasala anei tur thu shilin inrem siamna an nei ta ni chiron thlok thale chuan arsinula yuveni aron hontel alonia aron tlak na khurzaw taka chuan ni khoshelovin alet reng mai tristan a chuan arsitla zong turin stormland lama vakal atum ta a masigard putar te khan lo khong sil zekin chutingo tapal tlang thai ani ozong lo mai athil tuma paina lo shiat vele anu chanchin dik takte vanei na snow drop pangpar le enchanted chain bung te chu hlan chhong vele in engki mashil ta veka tristan atan liawa anu in le khathon anu chhia chu a betel bokani le khathona chuan unai chuan note chu api in kol a phaltlat lo wangin apa nge na ronda ta ani thule engtiknia emo chuan anle in ton le ngei a be sei thu alo zia kur ngoya chaktaka azin chhuwa theina tur babylon candle chu amamo huna pianga man turin alo nu chhia tel thlap nge bokani ti chuan anu in mandan tur ashil angin an han chhenga
chu vele ron eng chuak pupin abo ta dai mai. Stormlen lama po Arsi Nula yuve ni ron har chuan lung hluthi chu lo orin pangsil thum le bangbo taka a omek lai chuan Babylon kendil mga ron thlok chuak Tristan anen anin tong lol mai le yuve ni chu Arsi tla ani ti asiat vele Tristan a chuan a magic chain mangkhan akuta phor sakin Victoria ta na hon atum ta a yuve ni ro chuan kalson atum lo bur Mase Tristan at chuan Victoria ne na aswai thlen vele a chwale ngal tur thu shilin a Babylon kendel bang chu a mantir ve tur thu a soita ka chuan a zui du ve ta chawani masele yuve ni mamo tu chu Tristan at chaw an ni hau lo mai doi thiam Peter pathum te chuan Arsi ron tlak lai khan lo mu ve ka rin an no pan na le Thiltihtheihna an nei bel theu deuh theinan Arsi Nula yuve ni lung chu laksak ngei tumin fazon chua dan tur an lo rel ve meka kum enge mozat liam ta a Arsi Nula lung an lo lak ve to tho anei bang an lakol thatlem te chu an zinga pakhat lamei chuan mom makin moina mai baka Thiltihtheihna anei bel le ta a an pathum ai o in doi thiam dangten an lak khalma ngeya Arsi tla fazon chua chu atum don ani lalin lama ve thung chuan lalfapa prima sale septima sate chuan an unaw pa 30 sa chu tur manga lo shai hlum le makin lal thuthleng lo tu ni an du lutuk na lama anin that simit lo chau to ani ber mai tu emo berin lal thuthleng alo ma chu an unaw thi to te tharau po leya wak vain tharau khovela an la chol hadam thei bik lo ti chuan lung hluthi zong turin Prima sale septima sate chu ashan ve ve in an thok chuak ve ngal bokani lamia po in lo Neitu chu kela lo chantirin tolai nen aronin khal chuak ve meka konglaka Tristan anu sal anga chortu doi thiam Peter ditchwater solinen in tokin doi thiam ve ve an ni boka e in tur lo hlui sakin engti tura ron thok chuak nge ni alo zota lamia chuan dot tel hau lovin Arsi tla zong tura ron kal ani thu asoi chuak ta vek mai mase har chuak le thutin thudik soitir theitu limbas grass a e tura tel sak ani ti han shiat chuan a thin rim hlea Arsi tla chu lo zong in lo khoi ve hau suang che ibul naya a omani pon a thom ri le a mel ringot po I mu ve tura ni lo ti in ditchwater solid chu an chia a lo tamol mola a power manzo piangin amoina a lo ve zel bokani Tristan ale yuve ni po in hial boy nak chungin an la in zui ve zela yuve ni chu a ke na to mai baka chun lam chu Arsi te mutha dam ve hun ani wangin akal chun zom thei talawa ani le lo mu hil phot mai ro ei tur kalova lamange ti in Tristan a chuan atlan baulo nan chain manga a phor be nuwa akal santani Mase khothim nuwa sakor kenei unicorn varnal zet mai hian yuve ni phorna chain te chu ron thai cha sakin anin khal chuak ta dai mai lame chuan a unaw nu te chu azung bun manga lova bepo in a omna son to lo turle Arsi Nula chuan aron pan mek zo kani ti an lo shilta ka chuan a kel te chu mishinga chantir le in khwalbuk nom mel tak asiam chopte te ya putar le Nula hena chuan anti tur tuk sakin yuve ni aron thlen hun chu an lo chang don ani ram hnoi lama Tristan ron let le chuan yuve ni chu alo kalbo de ani ti han shiat chuan lung oi lo zetin amuthu ve ta ringota chuta Arsi te chuan amang lama ron bia in yuve ni chu din hun hla taka mek thule sakor tolaya mu vele lo pakai ve vat turin an ron shilani lalfapa prima sa sakor tolai chu aron tlan phei tange ya chu vele Tristan a chuan lo ti dingin phur ve sham tura angen chiam nuwa prima sa chuan alo rem ti hlau mai ro sur noya yuve ni chuan lame khwalbuk chu ava panding ta a lame chuan thata kalo lom lutin sakor ero ran in lama akhung tir maka a in bol na tur tuilum te lo buat sei saksau sawin a kena te thleng chuan alo ti dam sakani alo dua thiam mawang chuan yuve ni po a hadam song mai chu tak chu lame thil tum ni in
Arsi Nula Thinglung alak sakto na ni chuan Thinglung hlim na le thlamuan na anei lai tak chu a chan chhuah ve photanga ya pindan lama anin shwai phei hnuwa yuve ni chu a thlamuang tok hle ani ti hriat tak hian aron eng chuak set mai ni chu vele la mei chuan khum hnuaya a chem da that mangin tha ngei tum chuan a in tin to ta a ma se prima sale tristana te ron thleng chuan ron ti buain a that man lo hlau prima sa chuan tapa hmu vele lo ve in chia hamin la mei chuan wine tur pol manga ron shai a tumpo chuan lal thuthleng kalwa ma chuti in alo in du big der lo sakor in lama chia hlo chuan tristana chu vape ka tum le a ma se a indon chia tia unicorn khan ron sut buak sak chuain turani ti a shet hiam ve ngal yuve ni thi or chunga aron tei thla chu prima sa chuan a hmu vele thi chu pengal vat turin thua peta tuara ma se lame chuan khum hnoya a chem thu ruk mang khan ron that ve ngalin prima sa chu a u nau te tharau bula a om ve taran mai chuta lame chuan tristana le yuve ni a beile tur chu unicorn khan aron chan man hlawa ma se a boral pha thungani tristana le yuve ni te ero babylon candle mang khan an tlan chuak thei shama ma se chhum jinga an tang ta dai mai le chuta kol phe manga ei zong chin van long lian khal tu an ron laman dai zui septima sa chu lalfa padam om chun anita a ma se lung hluchi akol ma chu lal thuthleng ala lo thei bik lo lamye chia lo ne na chang lung hluchi kol tu arsinula chanchin le doi thiam nu in alung lak sak atum dan zong zong chu alo sheveya lame kal na lama chuan arangin a thok chuak ve ngalani in la ro rum em hian a khru te mu lai nge yin tristana chu tukvera nam thla in yuve ni chu a kebin lama a hnuk lut ta nok noka ma se an lem chan vek lo ni in a khru te laka in lak panan chutiang chuan alo te fo thin ani ome tristana te thian don chu lo be thale in tristana chu England atanga ron kal ani ti a han hriat phei chuan angai sang hleya a khru ten an hriat shan lo nan asama siam danglam sakte teya an kholama arang thei ang bera a thla tur thu atiam bokani ti chuan sumdong pakhat ferdi hena an lightning bolt te an shal nuwa tristana chu a unau pa fapa anga soyin England lama thlok ho tur chuan anin khal chuak le ta a an zin konga chuan tristana chu ngun nam vai dan te zirtirin yuve ni po piano tum dan le lam dan thlengin a zirtir pa zela an hun ton le thilpal tlang zo zai te wang chuan tristana le yuve ni po in hnial reng to bik lovin anin ngai na to hle ti chuan ni enge mozat an thlo nuwa anin thlaliam alo hun ve ta a captain chuan tristana hena a lightning bolt pakhat chu a pe ve nge a du sakna in hlan mol chungin anin vailiam ta ni lami chuan yuve ni chu aron la zong ve zela a power man hnem deuh to wangin a loter le boy to ni a unau nu te zara yuve ni chu leilama aron let le to ni ti a she thwaya manvat turin an lo nor ve sek reng bokani tristana le yuve ni te po wal thleng tur chuan an la kal ve fe ngai baka victory birthday ani chep to bok nen doi thiam peter soli caravan chu lo phar dingin chuan ve an dil taringota soli chuan a snow job pangpar bauta kha tristana kora a han hu chuan tereng mai pangpar khamin pela ilo chuang ve theyang a han tia dark magic laka venghim theitu pangpar hlut na chu tristana chuan sheve heklo pangpar pek rualin soli chuan sazuwa a chantir ta dai mai lamye an chia wangkhan yuve ni ero a hmu ve thei hau lawa sazu chu bom chunga a khung hnuwa atlan chhuwa puile ta ni yuve ni chuan tristana chu bemol molin ma se a thu soi omzia po shethiam anga alan lo wang chuan eitur te chu a petaringota mishing te manga ina omzia a hriat thiam to thule chut lukamoi chu khoya ma hmu tur a omlo thu te soin ati ti borbora atum lo dewin tristana chu a hmangai to tak zet thu a soi chuak ta hial mai
Soli chuan Stormland Bazaar a thlenpui hnuah Tristan chu mishinga chantir le in a kaltir vele mai boka. Ti chuan khwalbuk ngai bera yuve ni chuan a pheipui ta ni. An ha cholde uvangwang hnuah Tristan chuan caravan chunga yuve ni thu soi zongzong te kha a hriat thei vek thu a ron soi ta a. Yuve ni chu a zak kher mai. Mase Tristan chuan a hmangai na chu lo chang le tin a fop ta vongvonga. Yuve ni chu hlimna wangin a ron eng chuak vele thei ta. Khovar vele Tristan chuan Yuve ni samtlem chu tan sakin Victoria laka a thutiam chu hlen ngei a du wang chuan innkeeper hnena thu hnut che in walama a hosan le taria. Yuve ni ron har chuan innkeeper hnena thil omzia a ron zo le chuan Victoria muturin a kalto alo ti ol sam et mai boxi. Tristan chuan Victoria hnena Arsi chu kawang muto eti in Yuve ni samahon sak chu a peta a. Alandan alo danglam to bok nen Victoria chuan lo pak hle in a thil hon sakpo chu anga event man meu lo ani ber. Mase Tristan chuan sira lo hnol ve makin Yuve ni lo chu du dang a nei to bik lo. Chuta Yuve ni sam a hon kha vuta a chang vek ani ti a han hu chuan arangin atlan let ngal thwai. Yuve ni chu beidong le shil hei takin wal kholam pan chuan aron kal ve nak naka. Tristan anu unai khan alo mu vele api caravan mangaron zuin ramria kan ma chein aron dang man lawa. Mishing te leilung ira ve chuan ithim mayang ti in thil omzia aron shilani. Chuta api muhil ron har chuan ron nuk let topin a thin rim khop mai. Masela me ron thleng chuan a doi thiam pui lo tla ve sek chu nokati deuh nge ni. Ditchwater soli chu lubung mok khopin a that vele mia mai. Chu vele unai po a zalen ve ngala. Mase a zalen chung chu reilo hle in Yuve ni nen chuan phorbe an neya. An chen na mun lampanin lamye chuan a phur chuak le ta ni. Tristan chuan guard putar te hnena chang Thiltihtheihna a hriat hnuah snowdrop pangpar kha vachhar le in lamye te tolai chu a zui ve ngala. Engi mo chen hnuah doi thiam Peter te chen na mun chu a vathleng thei hlau mai. Chuta engtin tinemo Septima sapo ron lang ve hlolin an thilti tum chu in ang chia lo ma se anin thurwal mai angai ta a. Septima sa chuan kongkhar chu suhong thuain chuta kumtam tak a hmu to lo an unaw nu lalfanu bo unai nen an hanin hu chuan mak ati hleya. Ma se engdang an soi ma in doi thiam Peter chuan aron beita chia mai. Chuti hlanin lamei le a unaw nu chuan Yuve ni lunglak saktumin an lawin buat sai ve mek bok. Mase an unaw nu chu Septima sa chuan a tha sakta ka chuan lamei chuan vudu doi mangin Septima sa chu a keru ati tlia sak muka. Vudu dol mang vek chuan tuya a hnim hlum ta der mai. Chuti lai mekin Tristan na biru chu unai chuan lo vapan hnain anu Neitu a shil ta veka. Huai sen taka turin a fui hnuah Tristan churon pen chuakin in thoinana an ram saman khom te chu a chhuah zalen ta veka. Chu vele ramsa te chuan doi thiam Peter mormai chu an beita chiama ani po a boral vele ta. Chuta zet zong lame chuan Yuve ni chu kalsan ri in ama nge chuan a zuk bei vele ta a. Mase pangpar wang khan Tristan chu engdoi ma in atina ve thei tlat lo. A lightning bolt mang ngei khan alo kap leng ve dor mai ni. Lamye chuan Septima sa ruang a control manga a beitir hnuah po Tristan chu alawin veng him ve thei zela. A topa lamye chuan Yuve ni phuarna chu sa chum mokin moina le Thiltihtheihna nei ta po nila ka unaw nu te an omto si lo chuan engi omzia chuang ang ti in a chhuah zalen ta hlau mai. Mase alem chan lek lo ni in Yuve ni Thinglung ke chia chu lak sak ma se omzia anei don lova. Tristan kianga a chhuah zalen chia khan a Thinglung lom lai ber ani don ti sheve karin a chemnen aron vele ta chama. Chuta Yuve ni chuan Tristan chu kwa betin
Ang mga inawanga Thiltihtheihna eng nasatak ronin siam chuan lamei chu a enral ta vek mai le. Ti chuan twista na chuan lunglu chu a charta a lalthisen kai mi padam om chun ani taka chuan lalfapa boral to te tharau vak vai po an chol hadam ve theita. Stormlen lal thutthleng chulo in UV ni chu nupuya anaya kumsomria chung set ro rel na chelin antu le fate anron puitlin hnuwa babulon candle chu an chieng le a ti chuan van Arsia changle in hlim takin anom ta ni.